Kay kumsom pasar imi kani Katrian pa George Ero kumsom parukmi anithung Cuba Communist Sarkar in lapan nuay omchu shem kan ti to avangin Communist Sarkar omlo na khovel ram danga zalen zoka khosakan chak ema Cuba ram atanga aruka tlan swadan turkong shang chu kum khadon lai kan ngai to ma se kongrem changre reng kan mu thailo Sarkarin thil ati uluksi passport tela chu han ngai tu thei rual an silo atopa chuan thile thi ani ang ti in Iberia Airlines DC pariatna thlo thaina lian khualzin phura khover shang tlo kola thlok wal vel thin Havanas Jos Marti thlona tum meron tuma thlok chuak le thin chungun takin a thlok chuak tur chu thlakha chung vel kan en thadun ta ti chuan chu thloda lian tak mai ke chuan arukin injepta ila tu marshal lovin Cuba ram chu kan chu san thei don ni in kanin ngaya ake kara karin je thei hlau chuan Madrid Spain rama atumle chau don ani Spain rama chuan kan ko thei dona kanin ngai ta ani ti chuan June ni thum sangka zakwa somsari panga chu kan thil tum kan hlen ni tura kan ruam man ta Tricycle bana tu marshal lovin thlona trum hun lam chu kan pan ta chata arukin thlo theina trum hun thlo theina an thlo chu adona anron in herlai bul phul sang pui zinga chuan kan bok pil tlata Iberia Airlines DC pariatna jet thlo theina lian pui mai chulai hmuna a thlok chok tur ron in hera akal mon lai tak chuan akale lamle lama chuan kaya Madrid akal chu kan tum het tabura kan ngak ran tamai chu thlo thaina chu aron in her tangei maya amon lai tak chuan phuzing atang chuan kan tlan chuaka kein akading lama kapana Katrian pa chuan akavei lama apan thung hruizen seivak lo kalin phuar benga tur kan kenglok ve kan bank korong chunga thlona khol ring lutuk dana tur lapua kan no ve boka thlona han in herfel thlok chok tura chak takatlan tura en buat se handin lok lai chuan thlo theina ke chuan kan lon kai ta ve a han tlan chak chan tir ve le chuan a kevirin min khak lo nan abana thiron in jam thla chuan kalon kanga thlona chu boruaka in sep kang tur chuan rap thak khopa chakin mel thumle achan ve vel sei chu atlan pheita are rinzia chu soingei na po omlo kabeng zong chu angong phui tlat nirngot mai hian ka hria ti chuan boruaka chuan a han in vor kang ta me thum vel chak akang ti hnuwa chuan ake chu ati dan pa ngain a hnuai lama chuan atom chhauta ake aron tom chau hnu chuan ake thel ret chuan kataksa aron khoita asakher mai aron tom chau na tiela kom na chu achep tola minne ke don emoti khopin achepa ka thei to king ka tang le ta karu zong tepo chu atliak vek don ta ka hriat lai tak chuan ari tabuka ain khar felta athim ta em maya achep awang chuan ka hruizen ken po chuan kain phuar theita chuang lova arem thai ang ber om tuma ken siam that vel mek lai chuan ake chu tum tur ang mai hian athak khle ta tual maya kalru amang ang man hle mai thlo thaina tum huna chuan kirle in Cuba Communist Sarkara chuan min hlan le donta ni in kangaya ma se thlona chuan koi chuang lova malam apan reng awang chuan kangai chu athale ta thua mit ni emohnu leka chuan ake chu aron tom chhole ta tuala chuti lai tak chuan ngun zokin komna chu ke ena ake aron tom chho fel vek hnuwa ain khar fel vek hnuwa po kom theina om lai chu omin ka theta aron tom fel ta tia chuan aka thel ret chu ka han khoile alo dai to ti chuan kom na mun chu ma airem zokin kain siam ta aspirin mum ka pai chu kala chuaka ka aya ari lutuk awang le thli in min chem na sat awanga
kaluna chu min chok deuh ka bei sei ani thlona khal tu pilot housinga autupa berchu captain reya kumsomli palia upa ani a thlona chuan khualzin passengers za somli pasari aphura air hostess le apui tu dang som aphur boka an thlo chu atanga an trum masak na ber tur madrid thleng tur chuan darka riat le min somni an thlo angai dona thlona trum hun atang chuan darka khatamel zahni somsari palia chakin an thlok chuak ani captain ray chuan thlona ke chu a han tom chho tira akading nama chuan thil diklo om ni in a hria a ama dar thalang zona bulb ron eng atang chuan a thei ani ti chuan thlona trum huna control room hna chuan ka keding lam ain khar thei tlat lo mai eng po ni se voi khat kan thlak thlale anga kan khar le chin photange ti na juk hrila ti chuan a ke chu a thlak thlale a an khar le chin chuan alawin khar fel thei ta sha ma ti chuan thlona chu asang zoin a khal chho le a fit si ni sanga sang ani chuan chu tiang ze la sang thlok tur chuan ada felta a raivak lo kan thlok ta tia chuan air hostess te chuan thingpui le cho an sem tan ta a fit si ni sanga sang thlok ani awangin thlo theina pindan chung air condition omlo na pon lama chuan avot em maya degree somli pakhat la ya vot ani avot katita em maya soi hlei theilo na sign ka khura van sanga air condition room ni si lawa thlo chu avotang ti po voi khat ma thlon ala chuang lo chuan kalau ngai to pa hau lo maya kolum la hak tur kalo keng box si lo ka thin lunga lo lut ma sa ber chu ka thian pa George Khan atum angin akevela ma chuan lon hlot ling ve takang mo ti hi ani ven theila chuni to heksu tin kanule pa ka chung te tu ma ka shilova ka ngai zong es heli takngial po eng ma ka shil heklo ka thil ti an hriat chuan nu chuan en ting tak ngayang mo tin ka chut ruve ne boka kapa chuan sarkar nuaya tuidot zom tu na athoka una mi pa pali le farnu pakhat kanaya cuba sarkar nuaya chuan chungkwa reng hi kan ra thei em hloma kan khua havana khapuya chuan pindan lian tak pakhata kan chungkwa somle pakhat chu kan chenga englai ma in chadu tok ei tur kan hungai reng lo ani kumsom paruk kani chuan cuba sarkar chuan vocational school min kal tira welding thirzom dan min zir tira ka tuilo na zong tak ani a cuba communist sarkar inopdana chuan lung ona tu reng ka mulova mimal ni tin ko sakdan le kumkon hatho tur thlengin sarkar chuan a relin thuanei vek mai si a cuba ram chu chuasana america ram usa kal ka chak m3 na mitam takin an chuasanin anin chhir ngai reng lo ti ka sheboka usa kal ka chak thei zia ka ngai tu khan tuna ka thil ti po hi kain chhir lo ani usa ka kal thei chuan zalen na ka hmu mai baka katui na ber lemzia lampo ka zir thei don ni in kain hria a kapa unau pa om boka chuwang chuan harsat na kanai kain ring lem lo ani cuba chuasan chu du hle maila konga om si lo chuasan du a sarkar hna dil me po mi no eriat lai anom me mai si a keite lul chuan handil ve po ni la phalna chumin pe om der si lo tin ken ngai tu ne train vai khat chu havana chuan basketball tournament oma chuta chuan ka chuak ve a ka thian pa jorsonen chuan kanin charta a ani po chuan kaimang chen cuba chuasan chu alo du ve awangin kanin thurwal ta a amalama ka sei to ang khan kan ro mana chu kan siam dun ta ani vot di em khur chung chuan chung thului zong chu ka ngai to le ta pacific tuifin ria chunga chuan darka khat vel kan thlok tawang tia chuan oxygen kamawang tok hip tur ka nei lo awangin niko shlawin ka omta ni in kan hria thlona thlo chuat tantil atanga mel sangriat zakwa somnga don kan thlo hnu chuan darka red don alawin ta a captain ray chuan madrid bragas airport thlona trum tur chuan a thlona chu a khal hniam tan ta a atum dona chuan azoi thea berina thlona chu a khala
darka khatamel zangni somni panga a chakina tum luta a eng ma bon le hasana nei lo chuan thlona po chu raife ata hnu chuan ading ta a captain re chu thlona cockpit atang chuan alo chuak thla a ama ron la tur motor car ngak chuan thlona lu hnuai lama chuan adinga chuti lai tak chuan thlona veng tu hozi kami pakhat jos ro cha chuan captain re chu aron kauta vak maya thlona kebula chuan a hruai phaya armado sokaras eng ma shilava alo mureng chu ako mu pa chuan kapu I thlona adin chi khan aka chunglam atang hian alo ta thla a kawa khoi chuan akor zong te po vurina khat tlata thing ang maina khonga ma se thil soi tum nei ni om takin an room deuh ngata eng ma shilo hian om le ta ni hi ti na shila captain rele thlona hnathok tu te chuan an en chiang le zuala anara te abenga te aka te chuan vur hlir alo khat hian ya motoran cha vata motora chuan anzon lut ta vata antlan pui hnu chuan captain ray chuan kovela thil thleng mak berani kovela thil thleng mak berani fit si ni sanga chunglama oxygen po omang lo na da ka ria chung kan thlok ania engtinen khatlang wal kha adam thei chule ati vong maya thlo theinak ke omna chunga eng ma shilova kom nuwa thil ka hriat le masak ber chu thlona atum tak nuwa le ka ta thla kha ka hrizoka ma se eng ma shilovin kom le tawang vang ani ang kan har chuale me chuan dam doin khuma kalo muto a kabula min alcohol tu doctor te ka hanzo chuan khoyang e ka om spain drama emni ka om hedam do in ming hi enge ni tin ka zota ani chuan spain drama ioma hedam do in ming hi grand hospital ani madrid khopuyami ani tin min changa khoyang e ka thian pa jo sakha om ve tin ka hanzot let nga phonga ani chuan ka thian pa jo sa chanchin reng eng ma min shil tur anei ta lo kal rute te ka ngai tu ta a ka thian pa jo sakha alot ling zeu ve ta lo ni ti ka thei ta a doctor min enkol tu ming hi doctor josa ani a kadam fel deuh hnu chuan oxygen hip tur nei lova darka sadi z chumi ai tam ma iron kal dan le itak savo zia zong tangai tu in idam chok le hi khovela thil mak tling ani tin min shil ani o kati zong khani a he ka channel hi channel thar ani a khonga in min lo share sakla min lo subscribe sakla chanchin danglam bik mak tak ngai thak nom tak karon ti chuak fo dona khongai takin he channel hi min lo subscribe saka min lo share sakzel turin kan som mol cheu ani